Awle hei tunah hian West Lungdar ah kan awm mek a tun tum Tlangpa bial by election awm turah hian eh eng nge a ngaihdan a hmuh dan candidate te kan zawt dawn a ni aw ka pi tun tum by election awm turah hian. Ih in veng West Lungdar ah hian eng party nge thawm lian deuh hlek ni a hriat min hrilh thei ngem? An tha vek a an vai hian thawm lian em em chu ka la hre lo a mahse Doctor Thangte hi chu ih a that ber chu ka ring deuh. A nih tak chu aw tichuan maw a nih leh party hrang hrang candidate ah hi i hmuh dan te tawi te min hrilh thei ngem? An tha ka ti vek an mahni mihring mihrinna chuan maw hei Pu Vanlalsailova te Zawnro Tluangliana te leh Pu Lalhmingthanga te pawh hi an mahni mimal ah chuan mi tha vek an ni mla tana it awm vek chu an ni mahse chuti rual chuanin Doctor Thangte hi chu a bu ka rit deuh a ngem aw te ka han ti deuh a. Ni tak chu a lehkha lam a ka pi a aw ka pu tawite thil ka zawt lawk che aw tun tum dan pabia by election lawm turah hian eng party nge chak ber tur a rin min hrilh thei ngem he boruak an hrilh hi chuan mnf kan rin a pu Thangte hi a lawk ber tura kan ngaih chu a ni aw ni tak chu a lehkha lam e aw aw engemaw em aw. Hei kawm lawk thei ang tawh te in aw ah hei tun tum dapa bial by election awm turah hian eh eng nge candidate hrang hrangah hian a khawi nge buk rit ber tura i hriat leh ngaihdan min hrilh thei ngem ka pi. Ihh keimahni lo rin ve danah chuanin Thangte hi rit ber turah chuan kan han dah tawk. Aw a ni tak chu a lehkha dawm lutuk aw. Aw hei ka pi tawi te in thil han zawh lek che ka duh a hun pe thei nge em hei tun tum dapa bial by election na turah hian eng party nge eh chak ber tura rin leh hriat min hrilh thei nge maw aw aw aw. Hemi control siah hi chuan Pu Thangte hi kan ring. A a ni tak chu ni tak chu a lehkha lawm e aw. Pu Thangte aw kan. Ni lawm em? Hei ka lo leng lut ruai mai eh ka pi thil lo zawt lawk che aw. Hei tun tum Dampa bial by election lawm turah hian eng party ka diat hi nge chak tura ri min hrilh thei nge em? Eh ka van hre mai lo. Ka hrethiam bik lo. A nia tira a dik reng mai tira awle awle lo awm e aw aw helai hian hei kan thiante lai hian mau an lo chik a ekawmna dawn te kan nei lawk dawn a ni aw chuan hei thianpa tun tum dampa bial by election awm turah hian a eng party hi nge inhnialna atanga eng nge tha ber hriat tunah hian min hrilh thei ang em? Tun tumah chuan Congress hi tha ber lo mawn le kan ti ve a ni hi. A ni tak chu ale ale chuan helai ka pui kan zawt leng a eng nge ka pu nang i hmuh dan min hrilh thei ang em khawngaihin. Engmah sawi thei pawh a ni ve lo a. Aw awle awle. Tichuan helai hian he kan thianpa mau chi ka lo awm leh a a thianpa a nia nang eng nge hmuh dan min hrilh thei nge em zpm kan chak ang aw a dik ang aw ale ale zpm hi chak tura kan in ngai tawp aw chak ngei tur pawh an duhsak chu aw awle ale lo awm e aw hello helai hi ka leng lut lawk ang a ka pi ka lo kawm lawk ang che aw tawite in aw. A hei chu tum Dampa bial by election awm turah hian eng party nge chak tura rin beisei te min hrilh thei nge em? Mnf kan ri deuh Pu Thangtea. Aaa ni tak chu aw chak tur pawn kan duhsak chu aw. Kan ring bur mai. Ale a lo awm e. Ale hei page drugstore west Lungdarah kan leng lut lawk dawn a ni. Aw ka pu hei kan lo leng lawk dawn a ni aw. Ai kawmna a tawi te a aw ni tak chu. Awle hei tun tum Dampa bial by election awm turah hian a eng party hi nge chak ber tura i rin beisei te min hrilh thei nge em? A rin te chu aw aw a chak duh chak se tih duh tih ka nei maw aw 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 tawp mai ang aw. Ruling hi chak se ka duh a chhan chu hmasawnna atan Awle awle. Hian ka duh chu chu ni mai. Awle awle. Aw ka lo mu tawh aw. Ang kha an tha lo ka ti chuang lo. Um um um. Aw chu chu. Awle awle. Aw hello in awm em? A ka lo leng lut lo aw. A ekhai va khuh nasa ve. Aw aw mami vote nei tawh em nei tawh maw ai chuan vote thlak te tum em tun tum pai a chhunah hian aw a nih chuan eng party hi nge i duh deuh ber a. Congress a Congress u a ni a tunga candidate aw a tha e a tha e aw pu John a maw awle a hei ka pi tun tum dan bial by election awm turah hian eng party hi nge chak tura rin leh beisei khawngaih min hrilh thei nge em. Mnf a ani tak chu tichuan mnf ah chuan candidate an hrilh thei em ani tak chu awle awle awm e aw.